J4 dimensional group 8 government sanction high school atanga rongkal kan nia chuanin leader hi jon thana nia mase arongkal theilawani mase enge ama arongkal theilo na san hi kan phone theilawa mai arongkal chu kan ring thawa chuanin assistant leader hi Venus Jelal Thanjuali nia chuan kima hi treasurer kan nia chuan member hi Kimile Maria hi anni chuanin lunhal ila kan titura po kan project ka hianin thil kan khoi dau nuala chuanin rice somli in kan zuara chuan zanhi somli man kan sal chuka chuanin za somruk khi kan hlepa chuanin kimbap hi keimanin kan siama zanhi somnga kan sal chuka somsari kan hlepa sana zali somnga man kan sal chuka chuan zanhi kan hlep boka chuan samtron na hi zaruk somruk man kan sal chuka zathum somsari kan hlep boka envelope hi zanhi kan laluta chuan cheng somriat che kan hlepa chuan candle kan titapata hianin light candle ania mase kenvai kan siam han ho dau hleka chu wangin kan ti uluk theilawa ata khan sang hi zali somruk kan sal chuka sangkhat zaruk somthum kan profita chuanin khata khan tuna hianin paruk vel dora la umsa kha umboka chuanin drawing hi zali somriat man kan sala chuan zathum somruk kan hlep boka sikhen han hi sangkhat somli kan sal chuka zaruk somriat kan hlep boka chuanin avaya kan sal chua za zongzom hi sanga za sari somriat ania chuan sangthum zanga somnga kan hlep ani chuanin kan seiza we longa samtron na hi kan cheya cheina khanin kan mo kan le khoma chuanin kan thil kan leya khanin samtron na nen kan leya somnga in kan sala thiante kan lo zor chuanin enge min petlom ro thiani ni mana ten an lo ti awangin aman dik thapin kan sal theilawa chuti angin rice ti te poni thawa kimbap skula te yang kan zor thina kan chen tebula te kan zora wang hen min petlom ro thian ni mana ti vel ten ti wang hen adik thapin kan la lu theilawani chuanin kan thil ti dan hi kan thil siam te mi mal le dora te zor chhuat tirin mani chuan mani kan mamo chuan kan hang ve bok tin ya mi mala chuanin kan zor chuak lutuk lo ma se ina te zana te an lo kalkwal pui china chuanin dora hian kan da hnem bera kan thil siam hi achangin keimanin kan mamo ve te ni chuan in chung khura keimani kan hang ve bok thin chuanin eima khanin kan thil siam atam theyang ber zor chua le sal chua hi nia thil hi kan siam lutuk theilawa chanchu mundang danga omania mase kan thil nei ang chu sal chua atam theyang ber sal chua zor chua kan tum thin boka chuanin contact hi kan ron da contact ka hianin WhatsApp le location tivel IG page ve kan da WhatsApp le phone hianin min be pop thei veka chuan location hi asiam na hun pui bi kan nei lo wangin mani veng hingram le hun thar ti hi kan da chuan IG a hianin J4 dimensional tin kan in ta boka chuanin kan zir chua hi teamwork poimo zia ti ania pakhatna chuan teamwork hi nia poimo ma kan setangin mani chawa kan thil ti theilawi tam taka oma group te a kan ti hawanga ya kan thil ti kha achak bi ka teamwork hi chu apoimo vel vek engkima chuanin
teima khi kalau tar lang tel lawa teima khi poimo ma teamwork ka po hianin kan thiante zinga khan teima bi kan an chuan adangan that chiat chuan ji chuang lo ni chuwang chuan kan teamwork ka khan teima vek tu ten kan ni hri thina chuanin rin omna abikin keima phei chu treasure kania poisa kol tu kania tunlai phei chuanin poisa mamo hi anasa poisa mamo na hi sange mema kan lak lu hi entiran sa sangti zathum te lo la lu ti la kan thil sal zong a an shiat mi lo in cheng za ni te cheng za thum te kalo la ru thei ma se khatianga khanin I engma khoi ching pen loin rin om takin I kang group tan ka tia keima pon rin om taka kang group in thil kan ti vek chuanin enge rin om taka thil kan ti vek chuanin ke manin hlo thin na te kan chang ve do na chuan ngai tu na fing tak nei hi inron kal atanga kan nei tharania tha emema zan kan mutlan ten engting he kang group in enge thil kan nei tharang enge thil kan siam tharang achazokin engte kan siamang ti te ngai tu na kan seng ve na sa ni chuan khata kan sena khan fing tak tuna kang group tan ni lo po kan lo puikin huna po kan thil ti tumte alo ni theya khatianga min chan pui tu nia fing tak in thil te kan ngai tu chuak theya chuan mani kut ke din chua hi apoi mo ma abekin keile venasi phei chu ni kumlam khan kan lo tel to a ni kumlama class 9 na mo repeater ho phega chu alomom ma chan chu ni kum kha chuanin profit vel kha kan boi puya chuan tung kuma chuanin a hlut na ti san ti te ania chu kan lo puitlin hun zela tan atangkai ma kan lo puitlin huna engting nge bulka chanang ti te khating zonga a hlepeng te ka ti sanang ti zong te neng khanin tuna hian class 10 kan ni lai chang hian kan lo zir lo ka kan lo me mani chuanin se di te ni ma ama sain justice zonga lom thoka soya TEMC yan nasa takin keima ni personal life yan mason na de min thena abikin keima pheichu keima personal life chuan business ti lampang ni katui ve ngai lawa ni kum class 9 kan ni khan kan u te kai chhuan noya kan ma bang khan TEMC ti vel po hi an na tho dan le an kal mang te po hi chutin ka she thuk vak lawa ma se komin chu nge ni boy pui tu kan jang ve ni chan he an tho TEMC de an tho thazia le an pui mo ja hi keima we can na sa takin ke pon ka shet chwa ba chan kan nu na enge ni kan thil shet do te tam tak min sha ta chuan keima ka zir chwa ber nia ka sha chu poisa tho chwa hi lo har sa ni ti te ka lo in zir chwa ve a chuan a tho chwa har sa dang hi a shetu tan chuan thil ho mai man ra hi a har sa ti po ka in zir chwa boka chuanin pakhat le chu kan nu le pa ti min ngai na hi aro puizia ka mu chhuak boka kan tan engkim an seng du a kan zir la ya tun nai khubela phe chuan zirna te hau tak a keima ni ta na anin pek zo na ti hi aro pui katia in slide da khanin na chin an thil ti ho jong khamilo ti lan sak lo sana in ti khange om sia sana kan ti om zia chu sana bial la yang kha asana top khang kan le ya chonin keima nin kan kol sa acheng in kan thaka kha kan sal le example in non keng lo mi en tu ra mo thalak pe non keng me le o king mi lo mo cha o machine mo le je na pen siam ti na a chei na kha kan lo ni sa nia chu nei om me ai chonin kan lo ti ral le chonin siam ti khan enge in siam dan level entenan adang ho poki siam khai ting ka kimbap siam te ka ka thia mang renga sam tron na ta khin ting in siam nge ai sam tron na kha kan la a chuan sam tron na a khan a chei na tu kan la tela chuanin sam tron na kha kan cheya chu kan sal chuak le enge in siam ta ka chu enge king in siam a siam nak nang mani na in siam atila kendel kan ti topa bati hi chu mani nei ang man hlui te kan la khoma chuan kan man lai te po kan ru chuak thawa chuanin
kha kan chuang tuya bol kan leya bola khan I abatia kha kan chung lu ta kan chuan tuya kha chuan a hrui kan da dora kan da kan sal chuak leya chuan kha I recycle ang chu mi chuan an lo du ve phiana chan chu alo man non le zel theya I an mani khan lo ti al char chara chuan alo tuya chuan a hnuwa a thia chuan atuk zinga alo ro le veka chuan hrui an da belenga an hal leng hal the oh in group ming kha J4 dimensional dia tu puang kan leader ania dimensional ti kha chu chuanin J4 ti kha chu ka ngai to chuania ai an mani pani kimile mari local ma khan I J vakin pali group kan ni siam chantil kha kan minga oma J in kan tia chuan ma se pakhata bang ta I kan group hi kan ti thei to don lo muni chu kan ti line ti tlang kha kan ril ru ka chanin J4 kan ron ti top physics lam dei ma lo tia I said a chai thong yeah a chal tu in ya sana in run design te kha tha ka tia chuan som tron lai ne lo te kha tha khop me chuan in team kha pathum me ne chuan patni kha in run kop char te na ne in run dom char te na ne patni kha no they were helping you also right chuan khamni kha chal tu ti me kha team work ka chuan angai ke ni po min lo te do me thea ti kha I kan be ve ne kan team pakhatin thei lo chuan ke ni pon kan support ton zer kha tiang khangai ni chu ki in zir chua chuan thil poi model ni ka sia ke ma pon chu ko ron thil ni chu kem dir kha kan lo zot be le lok che tami patti in siam a thang khan mo in profit ka chak lo kan profit kha loko sa da be to ka mo a san cheu khia ni soi thei hia le ya soi thei thau anh ti ati aman za jong kim ba pa hianin I somngai na ma pakhathi kan salamo I tahan pali te kan da chuanin I atau velu tuka lakna ve khachu wangin zan hi somnga kan sa chu ka cheng som sari che kan he chuanin I rice po hi somli in kan zuara chuanin I zan hi somli man kan sal chu ka vain chuan cheng za somrup kan he poka chuanin samtron na chu na chia ka sei tong khan kan thian ten nin lo dil tlom pe lu tuka cheng som ngai kan sala zarup somrup kha kan sal chu ka cheng za thum som sari kan he zaruk som ro ka za thum som sari le le chuan dang khi chuanin I envelope hi A4 paper hi cheng khat manania chuan za kan la I chang in za te zan ni te kan la ma se I kan hmang chun zom chuang lawa za che kan hmanga I hau tak vel tuka chuan fevicol vel te kan leya khata hanin I kan leader te hian doran leya an ina chuan kan envelope siam chu cheng ni in kan lak tir veka chuanin I pakhat cheng hnia kan lak tir chuan cheng zan ni kan sal chuaka chuanin cheng somri kan he chuan candle le sana sanai chu I che sanai chu cheng zan hi somnga manania kan lakin chuanin I a chain kha kan thon thave ka chuanin I keinin vinasin a chain lo nei sa kha kan tifaya chuanin kan vua midang bula zali somngai kan sal chuanin like candle kan ti hi kan na chia ka soi tong kha kan chuang tuya I kan bola te kan da chuanin I dora te kan sal chuak kan te chuan khata hanin I cheng sang ni zali somrup man kan sal chuaka pakhat somnga nia chuanin cheng sang khat zaruk som thum kan hlep chuan a vai zong zong in hlep za in profit za in sen za in tra cho za ne kan sal chuwa zong zong a vai chuan cheng sanga zasari somria tania chuan ke maning kan profit kan hepi cheng sang thum zanga somnga an nuam in tiam ti khap mai englai khana nuam in ti ber
nuam kati ke kang group chuang ka selo ke ma kati lai ber chu I nang ma ni in rong kala nge I kan knowledge azau pha sot ani mai ka sei thiam dan chuanin engkima kan knowledge azau sota I nge meditation ti pheng kha chunge a tha em mazinga ti te hi ke kalau ching dawa na chin karon lum ha po khang kalau tilok char chu ta nang last enge ta soi du ina nei TEMC chunga kan group ai oin lom thu ka sei dewa kan no lai se zawin kong tam taka ma son na te kan ne chan kan leader hi apoi khop mai ron kal thela wa ngai dam pa kan dil chawa. Okay, good. Do you have anything to say? You want to say? Say something. The only thing I want to say is that thank you to you all. Even though I don't speak in Mizo clearly, but I understand a bit. Then I quote what when they come this TEMC. TMC. Yeah, I quote a bit. Then me too. I feel that this is great for our future too. Okay. You say something? I'm so happy because in Manipur we don't do such thing like this. But from when we come to Mizoram, it's very different from Manipur. Thank you very much. Also, I think I want to thank to Rangchona teachers also. All right, very good. Thank you so much, Pen Labe.